le hunrei lo te atang khan channel thar ka siam ve a milo hlut sak tu engemaw za in om ta a la tamlem lo ma sela kaloma lom thu ka hril bok cheu ani he ka channel zk variety ti hi kapu zk plira ko thon upa zk plira ta na share reng na atana kati ani a zk ati la hi ama ming choya kati ani a huap zo le variety ti ero hi chu he channel ming big le a content turte huap zo thayang ber ti ka tuma wanga heng hiron ti kani a milo hriat sak ve shim turin karon sei lang ve shim du ani le amma khan tupaka chanchin kha kan ti a chona ma saber khan mizo part 1 mizo nun hlui part 1 ti kha ani a tuna hin mizo nun hlui part 2 na ron bo sei le katum ron share le katum ani a part 1 na kha mun le mishing big angte anilhom ma se part 2 a hi chuan kan nun hlui pipu te nun ani ma zo kang chu ti thupui kan mang don ani kan nun hlui en tin nge mizo lo chhuah dan te kati ang te kha boina chung kan ngai thla don ani masa in ke channel mila subscribe lo te milo view tu milo la subscribe lo te khongai min subscribe sak turin le min share sak turin ka in khongai na karon ngen tak meu ani khongai in view la ma po tan milo lak sak turin khongai na ka dil boke ilo ngai thlang u MIZORAM lo cheng masa te kha nawlpuiin pem kual chi emo mikol sen indo reng mai nam anni arinom hle MIZORAM cheng masa ber hi zia ka kan nei chu lungshriam man hun lai mang tu te niom a chin chi ani lungshriam hun kan han ti hian soifi angai deuh hlek thil a awma hlom lian tak pathuma an then ani a lungshriam man hun lai hi lungshriam mang hmasa tu te lungshriam hun hmasa an ti mai hi Paleolithic age ani a lungshriam hun lai hol hi Mesolithic age an ti le thunga lungshriam man hun to hun hung hi lungshriam man hun hung hi Neolithic age ti ten an then sang ve ani chu kan lo hriat ma sak ve sim tang kar ta nang do a achunga kan ta lan zinga ama saber Paleolithic age a cheng ho hi chuan an hriam hrai lungshriam an man hi engtin ma an la ti hriam lova an la mol in tha po ain hel hei viawang adot tu ami Mesolithic age ami te ero thung chuan a mor anti a hriam in alung mor tle te anta hriam ve to a na po asot in hadam zok ngot ang chu anu nung berami te ero thung Neolithic age te hi chuan a thai ang to ka hriam le mamin an tat ve to bok an tat ve to ani heng kan soi duwa na chan chu MIZORAM lo cheng hmasa ber nia mi thiam ten an lo chhut le tu na museum a kan hmu tene na belbomin museum a kan hmu an man ru tene na belbomin an man ru hlui tene na belbomin MIZORAM lo cheng hmasa lungshriam mang tu te kha an lungshriam mang tu te kha lungshriam man atang te in hun hung berami nga an du to ka ta hriam to hnu ami Neolithic age ami te ngei an ni ti hi alo chiang te em mai ani chu kan pomdan kan mithiam te pomdan po ani bok khavel puma lungshriam man hun hi ai nang lo hle maya India ram a lungshriam hun hung Neolithic age hi kum BC sangkha ta tanga sanga vel ni in an ringa Burma ero BC sangriat bor vela an ngai thung kan then om te le kan ram chung ngei te nena han khai khin in le kan pipu te le mithiam zok te ngai dan te po aniang kum BC sanga tanga sangriat bor vel ani ome lungshriam hun hung MIZORAM a hi chuan
lungsiam hun hunga hi chuan ran vulte lo nei te bel vuak te an lo thiam vek to ani Mizorama cheng hmasa pahnih na chu meitei le mirong an ni a Mizorama cheng hmasa te Mizoram lo luam hmasa tute ani a tuna kan tar lang te hi Mizorama cheng hmasa pahnih na chuan meitei le mirong an ni a tuna Manipura cheng mek kan meitei unau te khi an sul hnu atangin Mizorama hin an lo cheng to ngei ani ti a hriat theia chung a hriat thei na te chu a hriat thei na te le kan hmu anum ngei ni ti kan hmu thei na te chu pakhat na lam lian hlui zau deuh tak te tuikhurin atan lungkher thafe mai la om te hi an su hnu ni ngei na langa mun then khata phei chu an hming hial ate an la pu bok a an chen lai hian ko chak le hmar lama an kho saber ti chuan hmar lama tolphai zel in tuna an chen na hmun Manipur rama hian om hmun an khuar nghet ta ni a rin ani heng hun lai hi kum edi sangka zaruk songa malam hret ni in alang pi puten mirong an ti naga haute kha an lo cheng ve to ngei ni in alang bok upa then khat te soidan chuan vankal tlanga lunglian vankal tlanga lunglian pui in phun te lungphun lian rama lungphun lian pui om fer fur te sial hok rama lungphun tlang chip lunglian pui in chersa lumreng te hi an nu ma ani an ti Mizo nawlpuiin Mizoram kan lu don kum endi sangka jasari bolvel te khan mirong naga ho khonai ber chu selama ala ni in an soi nge ani pathumna Mizorama mizote kan lu thu lian tham kan soi zau bel vele lok anga Mizorama mizote kan lu thu hitlem kan soi zau bel ve lok anga chaklama tanga tuna kan Mizorama kan lu thla kum hi ainang lo hlom hle maya chu wangin achatin kan lu hun ero kan soi zau thei lawang pakhatna Mizo na thlak lut masaber te zinga mi Mizorama lut masaber thangtla masaber te zinga mi nia kan hriat chu darlong Mizo na thlak an nia Mizo tamber len tlang vela kan la chen lai kum sa edi sangka zali somnga tanga sangka zasari vel lai khan tui pui le tui chang vela an oma tui rial luite tut luite tlong luite rei ek tlang te tlang mi tlang te rei ek ram a tran luite le dialdok luite hi an hming vua ni in kan pi le pu te khan an soi thin panina chuan hrangkhol Mizo na thlak zinga Mizorama cheng hmasa an ni a thlang an tla zela tuna tripura le kho thlang lama an ber sina bom pangkhua tlang lau an ni hi an sul hnu hmu tur om lem lo ma se thu in hlan chon pi pu te tanga kan hlan chon atangin an lo cheng ve nge to ti a hriat ani mar hi Mizo na thlak zinga hlom lian tak Mizorama hian tunhma in rei fe an lo cheng khosa to a hriat an lo khosa to ti a hriat reng maya an chen chil ram le an hmun te chu minga an phua na sa hle a tun thlenga lapuhlen po an om nual reng ani then khat langsar deuh te chu kan lo tar lang don anga zote ti te ngur te khobung te vankal khozol dar ngon thiak ti te le adang te ani ome te hi ka han tar lan thei alok zual te an ni mar ho hi Mizorama om tok tun na hian om bok ma se atam zok thangtla zelin Manipur le kachar rama te anin beng belta ani ome ina Mizo te anol puya an lu thu ti hian mor kan bok don ange sai lo lal thuna in hnuaya om Mizo tam zok
in tuna Mizoram kan luah tran hun hi kum edi sangkha zasari vel ni in alang chung zinga atam ber chu lusai an ni a mahse an zinga hian kan soitak Mizo hna thlak marte ralte te poite paite te le chipeng hrang hrang an tel thawa tiao an ron kan ma hian lal an nei to a chung lal zinga a chak lo te chu an thlang tlama sata thin ani lal chak deuh le thil ti thei deuh ten a hnu an khar dal zela ti chuan tlang hrang hrang zuan in a hlawm in Mizoram hun hrang hranga an lo om dar ta ani chuti chuan Mizoram chu a lo piang ta ani kan hriat reng atana ka du chu a nawlpuiin an lukum edi sangkha zasari kha a kan lukum Mizoram kan lukum a pom thei ani engpo ni se Mizoram din kum ang ani deuh berang chu edi sangkha zasari kha kan ke ni Mizo tan chuan kum poimo tak ani awm e chuan helamah hian an tihlan tel hram ko du chu a sei lutuk lo tura ngai la khawpui ding masa te ti hi han tihlan ve zuai ka du a san chu kan lu tran tir Mizoram kan lu tran tir hian khawpui din kan ngaia mi om masa mihring kan tama mihring a hu kan om na kha chung khuwa kha din a ngaia chu wang chung khawpui ding masa te kan ron tilang le zuai nge tlang puin khawpui ding masa Mizo hna thlak nam hrang hrang Mizorama an lu da hmun hrana in zar phar dan kan ngai thla zo chia tuna chuan khualam ve thung kan tar lang don ani mi pui om khom na chuan administration rawin in rel bol na kha a om ngai si a khuwa po alo ding ta ani khuwa kan ti hian ata atam don lutuka a huap zau don sia video asai over don lutuka nin om mai achang don si atuna chuan khor ngot ni lovin khawpui ding masa te Mizoram a khawpui ding masa pathum kan tar lang don ani pakhat na chuan dungtlang sangthum dungtlang khuwa hi mar chak maram nena kan in ri na bul chiaului atang a hlavak lova om ani Mizo nawlpuiin dungtlang an thlen hma khan in sangthum lai an lo om to ani chiang fakin akum ayar hi sei theilo ma ila avel chu hantar lang ila kum sangha zaruk somsari atanga sangha zaruk somri at edi vel ani mai thei an lalte chu pubuara te pubul puyate puhuliana te anni keima mi mal ngai tua a ka ngai tua hian anom dan tur mol mai chu anom dan tur mol mai hi in sangthum lai mai khang hun lai ai min khang hun lai mil ne na min ngai tua tir hian anom dan tur le an khosak dan in administration te an khosak dan tur nom dan tur te ka ngai tua khan anuam don hle ni te pon ka hria akho masaber hi dungtlang in sangthum hi khopoi mo ber ania chu video sai lu tuk lo nan hei kan ta lang tel ania adang chu kan ta lang chun zom lo mai anga pathum ka han ti tak nanga Mizo nawlpuiin tiaw an rong kan don khan pu bora le a ho to bi ki chu Bangladesh an thlang tlata ani khang zong kha tuna kan ron ti lan thei kan ron tar chua thei le kan ron share chua thei te chu ania khongai takin milo view saka milo subscribe sak turin khongai na kan dil cha a top dana khan indu khop lo view mai thaya ma sala dungtlang in sangthum anti hi ala re me hi ron talan sham kan duwa adang alak lo hlum mangrang sia pathum kha kan ti takna a kalauzi mai ani milo hrathiam don ani khongai takin chuan adang poron ti zel ka tum dona Mizo nun hlui pa 3 pa 10 thleng te pon ron ti chho zel ka tum dona ka imbo sei chho mek zel ani khongai taka min lo support zel turin khongai na ka deal chewa voin ni man nuam vekule